Hei vawiinah ah Zodina thihna chungchangah an inhmu khawm a, a sawm pawh hi kan sawm tam lo a, a Zodina te hmangaihtu tak tak te han ti bik ta ila kan sawi sual lo vang em aw, kan uar lutuk em aw ka ti deuh a, tin an chhungkua ah pawh ko biak te chhungkua Khatiang zawng pawn U Rova te chhungkua tiang zawng pawn kan sawm chuang lo. Khatiang chi khan kan kal a ni a, min lo hrethiam bawk ula. Chutiang karah chuan kan ngaihmawh a thiante Zodina hmangaihtu tak tak te leh hei kan in luahtu te a mawi te khatiang ang chi zawng zawng kha a ni mai a, tiang hi kan ni mai a kulaiah inhnuaiah engemaw chen min pui turin an che ha mek a, tin kan hun tiam kha dar thum tih a ni a, tun laiah mi rei tawh si lo va, dar thum han tan theih hram kha kan han duh a, marawh chu tiang hi kan tan hman ta lo a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, Bible chang han tih ri ka tawngtaina han nei a, kam hnih khat han sawi kan duh a. Chutah chuan kan nupa kan han tih kan han sawi dunnaah chuan ani hian hemi hi kai hruai sela ka tia Nangman ti rawh a tia chuan chumi hnuah thu rawn sawi ve ka tum ang a tia tukin zing lamah khan a sawi thei pawh ka ring lo a tia ama chanchin hi a nu hi kan sawi leng a hei kum khat chu a ni ve ta mai a tah chuan ni khata nitin hian Zodina a sawi rik loh hi hriat tur e a awm em aw hi ka tia ka rilru hian ka chhut thin a awm chu awm mai thei a chutiang khawp chuan a vei a a thihna pawh hian a tuar a ni a tin nakinah hemi kan han tih na chhan te Khatiang kha ni ta se tlemin khalai bawra te kha han sawi zau an duh a. Bible chang han tih rik kan duh chu chang khat ve ve. Rome bung sarih chang 15 thu mai te leh Hebrai bung 11 chang 38 laklawh deuh deuhin ka chhiar dawn a, min lo hrethiam dawn nia. Ka thil tih hi a ngaihna ka hre si lo, ka thil tih thin hi ka thil tih duh zawng a ni si lo, ka thil huat zawng tak chu ka ti zawk thin a ni, ka thil huat zawng tak chu ka ti zawk thin a ni tih leh Chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. Thlalerah te, tlangah te, pukah te, khuar khurumah te an vak an vak thin a tih hi kan chhiar lang duh a. Tin, kan sawi duh a chu he ni Zodina thihna avanga inhmukhawm kan ni a, tin nichinah kan sawi tawh a. Nizanah hei kan u te pawh muthi atangin chak lo tak chungin an rawn kal hrap hram a, nizanah kan nu hian thaw leh nizanah rawn riak ro a tia ih U Lalchhuangi te nen U Lalchhuangi hi a la hman chiah lo a ni maithei a tikhan an rawn riak khawm a chhung inkhawmnaah khan Koziki hi hun hmang rawh tia kan nu hian chuan hun a hmang a sawi a, a hma ni ni hnih khat kal ta vel a ka rilru che che kha a rawn sawi a, chumi a rawn sawi a chu tuna ka chhiar tak ka thil tih duh zawng te ti lova kan tih loh tur zawk kan tih thin zia te khanin na a cham a kum khat na a cham tih hi sawiseltu leh ngai ngai a ni ngai thei lo tu tak tak an awm a chung mi zingah chuan kei pawh hi ka rilru chu lamah chuan a awn deuh thin a amaherawh chu mahnin a han tawn tak tak a hmangaih te ih an lo nih tak tak kha chuan khatiang rilru kha kan. lo paih thei khawp mai. Kan thianpa nizan hmasa rawn kal zawk atan hi chuan a ho mai mai lo tih hi ka rilru a nia. Khatiang ang tak kha chuan ka chhang pawn ka hre lo a, a ti leh thin a. Chu chu ka rilru ah khan a awm hneh em avang ka u ka u ka u zing hian chumi titu a sawi ngeiin a amana a zah leh thu zia te a sawinaah khan a rawn sawi kai a, chu chu rilru a awm an sawi a ni a. Tin, kan nu in michina ka sawi tak ang khan hetiang anga hun hman hi a duh avangin kan dinhmun hi hetiang hi a ni si a, a sawm kan enkawlna zawng zawng te khatiang an englo khan thil ni thei ang tur pawh hian ka ngai chiah lo marawh chu chhungkhat hemi keini helai mi Utlani te nen Pu Biak te nen hnai te te hi chuan chaw ei mai la kan han tih deuh lai khan nichina ka ngaihtuahna dana a tuartu tak tak tan kha chuan an lungawina anga kan tih hi kan tih tur dik tak a ni. Ti laia kha a huavin ti thei lo mah ila, chu chu i unau te sawm ila, ka unau te kan sawm anga chu pawh a an chhungkua kua han sawm huau chu rawn kal lo mah se a buaithlak na chin te pawh hi awm thin a, kan tia chutiang chuan kan han ti a nia. Chu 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 lai kan han tihna chhan taka chu chu kan ngaihdan ka duh loh zawk kan lo tihna thinah khan a zo dinah pawh hian a duh loh zawk a ti a ni. That a tuma a thei si lo. Sual lam a hawi a, Kha kha a tha a ti si lo, a kal ta ang khan keini te pawh hi kan kan duh lo, kan lo sawisel leh kan lo support loh thin lamah hian kan lo kal thin a ni tih hi ka rilru a awm a. Chutih lai chuan ka nu khan hmun dangah hi chuan ka sawi tawk Khami kan han enkawl chho tlem an tar chho a, ka u te pawh hi rawn riak chho leh zauh zauh thin a kha tih hun lai khan ka nu bulah hian Mizo fimin dam rawk an tia hi enge i ngaihdan ka ti a. E Vala, a rap thla hmasawnna a lo sang tawh si a, computer leh youtube leh hetiang TV ah zawng zawng thil hriat ve an duh a, min zawt thin a kan lo chhang tha peih si lo a. Nin awma khan kan la a, an ni tan kha chuan nin awm kha kan lo ni ringawt mai. Khawvel hi an ni tan chuan nin awm a ni ringawt mai. Chutiang ang chiah chuan Zodina pawh kha ama tumna leh ama rilruah kha chuan that ve te pawh kha a tum a ni. A thei si lo kha hnawk sak angah a inngai a, nin awmah Khawvel hi a tan hian chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. Thlalerah te, tlangah te, pukah te, khuarkhurumah te an vak an vak thin a. An rilru kha a lo beidawng lutuk a, an tan he khawvel hi thlaler a lo ni a tih kha ka rilru a. Mahse chu kan han ti ri duh a, nia tawngtaina ka nei ang a, erawh chu Chumi hmain hemi a hmingin chaw ei te kan han siam ve a, hetiang ang kha tuna rawn kal hman lo a thian te emaw helai rawn kal tura kan ngaih rawn kal hman lo te pawh kha rawn kal zel turah kan ngai ta a. Tin, U Muante hi Zanin lamah thil pawimawh an ti a mi? Aw, aw zanin kha sacrament in tak e. Vawi nilengin a awm a min haw san ta. Tin chu lovah chuan lawmthu kan han sawina tur pakhatah chuan hei kan in hnuai hnuai leh te in luah hi an fel khawp a, hei live ten engmaw tin tin an tia lai te kha min tawiawm tha khawp mai mi chungah pawn lawmthu kan sawi a, mawi emaw mawi lo emaw ka hre lo a, a youtube a kha ang lo hi chuan min lo subscribe ve ula lo en lo thlir tam ve thin ula tih kha kan sawi ni sela. Kan thu han tih rik te leh bible chang kan han chhiar rik te kan zat a Pathian mal min sawm sak rawh se. Pathian hmah kun tawngtai. Aw Lalpa. Kan Pathian duh tak min hmangaihtu he khawvela kan awm lai hian harsatna tam tak kan tawk a, lungngaihna te, hlimna te, lawmna te leh Lalpa harsatna karah kan leng a, tha kan tih ang zawng pawn kan kal thei loh chang tam tak a awm thin a ni. Chutiang karah chuan nang chuan i min hmangaihna in tun hun min hruai then avang leh Zodina thihna kum khatna hun a hmang thei tura min i malsawmna min pek avang pawn lawmthu kan hrilh a che. Aw Lalpa, hemi a mihring dana kan ngaihdan ang angin kan kal lo thei lo va, thenin tul kan ti lo a, thenin Tul kan tih laiah hian rilru kut dan pawh kan thiam lo. Nangman kan hnenah tharin thu rawn sawi zel ang che. Tin, ei tur tlem te kan han buatsaih te pawh kan pum tan leh kan taksa tan leh kan thlarau tana mal min sawm sak turin kan rawn dil che a. Tin, kan hun hman zel tur leh kan khawharna te pawh hian awmzia nei tura min kotu atan he thihna hi kan tan mal min sawm sak ang che. Chung zawng zawng chu min chhandamtu kan Lalpa Isua hming ka rawn dil e. Amen. Tichuan, thusawi duh nei kan awm chuan sawi tai latin a nu hi sawi turin kan sawm ang eng emaw a nih chu eng emaw sawi tur kan nei lo a nih chuan kan ding anga Lalbiakna in kan ti mai dawn nia tun hun tawi te hei a thian te lam atang te pawn ka u te lam atang te u tani te pawn a tih ang khan eng emaw han sawi tur neih chuan hun i lo hawng lawk ang u. Rintluanga u nupui ka ni a, a u hian Sanghni parukah khan min boral san tawh a, hei kan sawi rik duh chu thlamuanna Pathian, awmpuitu Pathian, neitu ringtu kan ni a, chuvangin a nu leh pa te, a u leh nau te hian Lal Isua Krista min hmangaihtu, Kraws-a kan tana min tuarsaktu, thihna hneh a ropui taka Lalpana kaihthawh leh a kha ring tlat ila chu thlamuanna chu a thara kan lusunah hian kan dawn zel theihna turin Pathian kutah i inhlan thin ang u tih lai te kha kan sawi duh a ni. Theih khawp mai ka nu phei ka chuan a ngaina khawp mai ti hian a a tlang leh a riak rawh te kan te kan lo riah tir a tikhan a a ka nu thlan lung kan va siam te pawh khan eh a pi hi a thlalak a en tia ngaihawm te hi a ti thin a Zodina hi a lehlamah chuan a misual hi a ni lo a a lehlamah ah chhungkua hi a rawn tlawh kual peih khawp mai a vui leh vai na ta engmah a nei ngai lo chhungkua tih hian a rawn sawi a pute in tha maw pi in dam em te hi a rawn ti a tihian a rawn kal a a rawn tlawh a nawm a tih vel kha nia ah a sawi a hun tiang a a ni tak an ah ka sawi lo thei lo a kan rawn ding a chuan. Tawp chu kan ti deuh a, thian ho aiawh deuhin kan thian ho hi ah hmingin sawm pakhat kan nia football team khat daih hi kan ni kan ti thin a, mara chu hetia min boral san tak hnuai chuan sawm chu kan ni ta mai chu a ni a, amah hrim hrim a hi a bik takin kan thian ho zingah pawh ka thian neih hmasak ber a ni ve a, deadline kan inzui nasa em em a. Ah kan veng chhungah te pawh ah kan inkawm kha kan han a dun thin khawp a khami vang khan kan veng chhungah te pawh khan kan thian dun inkawm kha kan lar ve em em thin a ni hun lai kha chuanin kan thil tih te kha bawr rawh thei khawp a thil tih awm ang lo deuh deuh te kha tih te kha kan han ching chho kha a nia chuanin ah nizanah ka mumangah kan hmu zui leh nghal a chuan kan ah inbia a tikhan kan inkawm a amah khan a ah inzingah ka awm reng alawm mahse ka induh deuh tawh dawn a kha a ti mai a tah khanin ka rilru kha ka ngaihtuahna kha a han ti thui khawp mai a zing ka tho kha ah amni hian min lo kalsan reng reng lo ni kan thian ho zingah hian lo awm ve reng a nih hi tih hi ka rilru a awm dan a ni a ah a chanchinah. han fel tawk lohna lai te amaw ang te kha chu a nei tho vang a, amaherawhchu kan thian ho bik tan phei chuanin min duhsak em kan thian ho hi chhan pawh a pe na a, kan thian ho tan hi chuan engkim hi a huam a, engkim ah a inpe em em a ni tih hi kan hriat loh tan chuan kan ui deuh a. Amah hrim hrim ah hi ah mi fel tak mi rilru tha a ni a aw thiante emaw chhan a ngaih chuan thiante chhan pe na tak mi a ni a thiante eng emaw dam loh fate kan han nei a fate pawh han lawm em em tu thil te pawh a nei ang ang a han lei sak tu ang kha a ni a ah boral ta mai te kha ah nikum a ilo te pawh kha min thawng em em a ah kan thian ho pawh kha ah a bo a ruang awm zan te pawh kha kan insum hlei thei lo a ni a ah pa te pawh han ni ve deuh fer fur tawh mai la an mittui kha kan dang zo miauh lo a ni ah chutiang khawpa thian tha thian ah thian te tana tangkai mi inpe kan chan ta mai a ni a. A khawhar thlak thin hle a ni tih kha kan sawi a ah chuan vawiinah hei ah a puala hun hman a ngai hi ah lehlam zawng tak chuan a hrehawm kan ti a ah chung thian ho zing pawh hei hei kan la kim thei chiah lo deuh a kinah te chuan ah midang te pawh an rawn la kal ve turah te pawh kan la ngai a zodin hei kan ui tak zet a ni kan rilru awm reng a ni tih kha kan sawi ve duh a ni e. Ka tawngkam hnih khat lek nia hei Zodina hi kan hriat angin ti kha a ni a, amaherawhchu hei heta kan lo chhoh chang te pawh hian min lo be tu ber a nia, a beng var ber kan ti thin a, an unau zingah pawh hianin a ni in lo kal a ni maw hi tia min lo chhawn tu ber a nia. Hetia a awm lo a han kal leh hian a hrilhhai thlak ang reng ka tia. Amaherawhchu Pathian remruata chungah a thleng niin ka hria a. Kan thih leh kan dam te hi chu Pathian thu a ni a, chuvangin khua a ti hal a, hetiang a hun kan han hman phei chuan lung hi a ti leng thar zual em em mai a. Amaherawhchu mihring te kan nih chhungin Kum hlun tur tumah kan awm lo a, tuna helaia lo kal te pawh hi ih mual liam hun kan nei theuh dawn a, chu chu a chungah thleng a ni mai a. Chuvangin hei mihringa inngaihna te hi chu mihring kan nih chhung hi chuanin a bang dawn lo va, amaherawhchu Pathian remruat a ni tih kan pawm thiam hian ih Kan rilru pawh a hahdam a ni. Chuvangin kan chungah thleng thei vek a nia thihna te hi chu. Chuvangin Pathian hnenah Nizina sawi tak ang khan Zodina thihna hianin malsawmna rawn thlen sela tih kha ka duh a, chu chu ka rawn sawi duh a ni e. Nizanah dikin a chhungkua tawngtaina hun hmang teh. Hmang khat te i lo kal khat tawh te ih thu kam hnih khat lek i duh leh sawi la tia kam hnih khat lek sawi kha a ka duh ang pawn ka sawi lo va amaherawh chu ih ni e Zodina ih chungchangah hian ih an unau hrim hrim ah hian pa u an nia Robert-a nen hian ih mi hian ngaider thiam a fel leh a sawmei chu mi tawng tlem an sualna vang ni lo mi zakzum an nia. Unau rau rau an sual emaw an tha emaw lam ni lovin min lo welcome tu leh min ngaina tu na nana kha chu thinlungah hian an lian duh khawp mai a, a sawma leh fela an sual e ka tihna lam ni miah lo in nunzia a inang lo va, ni e tuna ka u sawi ang khan a sawma ih Natna an tuar chungchang pawh ni zanah ka sawi tel lo tih kha ka hre chhuak a, ih heng te pawh hi nia ih vala pawh a in tawrh hi a na em em a, amaherawh chu in tawrhna hianin ih nangmahni thlarau nunah ih Malsawmna chantir se ka duh a, ih nu leh pa i zuna eng mai ang lova kan ti thin a, ih tunah fapa hetiang hian a sawm ah mang an thlak lutukin kan awm a, chu tih laiin Zodina khatiang kha kan rin loh tawp thil a chungah a lo thleng a, ih a na em em a ni thihna ah hian ih hei dam lohna te kan han inbawihsawm a kan in enkawl rei tak tak kan in enkawl a an thi erawh hi chu kan thu a ni lova kan ti thin a ih thihna ah pawh keini han thih dan te kha chu a mual pho thlak a a mang an thlak hi ka ti em em a khatiang takin ih Zodina khanin ih. Chu a hmani lawkin te te an chho va, a Zodin-a'n dairy a ziak nasa mai a, dairy a ziak reng mai a an ti a te eng tak chu ziak ang maw kha ka ti a. Khatiangin amah inthlahrunna a khat a, ih mi dang dang chunga ih thupha chawina khatiang zozai a lo Ih, tichhuak tih kha ka hre lo hrim hrim a, a na hi ka ti lutuk a ka thleng pawh aw Bawihte enga ti nge hetiang a i lo awm? Hetiang a i la awm loh pawh hian i nu leh i pa tawrhna hi a rapthlak asin. I ngaihtuah chiang lo a ni e tiin a ka tap bawrh ka tap nasa khawp mai a, ka mittui kha a hul thei lo a ni a khami zan khan amaherawh chu A hnu daihah Balana a Zodina awm chungchang te an sawi a, khatianga a inthlahrung leh eng emaw mite ngaia fel lo leh tha lo nia inthlahrunna tawngkam te a thupha chawina chi hrang hrang an rawn sawi takah kha chuan ka dam huai mai a ni keimah kha. Ih, Nichina Balana a sawi ang zawk khan amah khan that leh fel pawh duh hei a nu bulah hian ih kem a a luh duh teh leh ih nun sual te sim a duh te a nu in a sawi thin a kem ah te pawn han in dah dawr dawr a tin a bikin ih nu leh pa ah hian fa sual nei lo chuan fa sual nei a hi min hrethiam tawk lo hi ka ti thin a Diki nen hi chuan kan inpawh nasa lutuk a fa sual nei Tu sual nei kan nia, eng emaw harsatna kan han neih pawh hian ih tiang kan inbia a, ih kan sawi bawrh bawrh thin a, ih ka fanu nanu i sawlai hawm a kan dah tur chungchang te pawh u zik i inchhir ange tih chuvangin ih home ah dah dan zawng rawh te te amah vek hian min lo buaipui a khatiang khan. Kan inpawh nasa nia dikin hian chutih kawngah chuan chu avang chuan Zodina khatiang tak maia rin loh leh beisei loh tak maia an awm kha ka tuarna a ni. Pathian lam pawh ka hawi hlei thei lo kan hria kha chu kan hre tlai bawk sia khatiang khan mi hrisel lo kan nia bakah helaiah leh khulaiah inpuiah hian ih dam lohna avang hian Unau zingah pawh ka awm tam bik a, ih khatiang khan min hmangaihtu leh lainattu te pawh ih tu ih kan vah te ah pawh an hriat em em a, chuvang chuan Zodina hi ih thil dangah chak lohna ih a hneh theih loh a buantu a hneh theih lova kha hre reng mahse tal chhuah ngaihna kha hre thin lova a ka lainat em em a, chu avanga ih Khatiang kan duh loh zawng kawng mualphona rapthlak mai tawk a, a nun an kal ta mai a kha tawrh thiam mihringah chuan a harsa em em a ni. Amaherawhchu ka sawi tawh ang khan a pa in a chungchang leh ama awmzia depression nasa lutuk a neih avanga khatiang a chunga thil lo thleng leh a thupha chawina lehkha khati zo zai a ziak an sawi kha chuan e tiang mi hi lawm Pathianin a duh. Tiin ka rilru kha a dam ta, ka mittui pawh a hul ta a ni khami zan khan. Chuvang chuan ih kan ui lo leh kan hmangaih lo vang lam ni lovin a nun ram atan hei nizan ah pawh ka sawi a, Catholic in awm tam ve lem lo a, Catholic te chuan heng mite tan hian ih an thlarau tan ih Pathian ngaihdamna Rosary hmang te, tawngtaina pangngai hmang ten kan hlan mawlh mawlh a, kan nu leh kan pa kan hmangaih kal ta te tan te kan hlan thin a, chu chu a pawimawh a ni Zodina tan hian Pathian ang chhung thianghlimah Pathianin a kuang kuah ngei ang khatiang khawpa inchhira ih a nun hmang a, sim duhna thinlung nei a sim thei si lo amah ah a sim theihna tak tak Lalpa a intu lut thei lo khawpin sualin a buan a khatiang kha a ni a ka ti a, ring ve lo maw la tawngtai ve ro thlarau tan te ka ti nghe nghe ni chu chu chhungkaw thil tak meuh meuh a ni a, chuvang chuan ih kan ui em em leh kan hmangaih ih nichina ka uina sawi ang khan helaiah kan tam tal tam em em a kei phei chu ih hrisel lohna avangin damdawi inah han awm ila ka chhuak a kar hnih khat te kan riak leh ti hian Ka tal tam em em a, chung kawngah te pawh mi ngaihsak tu leh min hmangaih em em tu a ni a, ih a nun kawng chu in hria a, ih pawisa te hi mi hi an dil a tiang i ninawm lutuk pawisa min dil tawh suh ti ila a pa leh a nu hlau si hian mi hian zui a kan haw tur te hi ni chuti chauh chu alawm an tia kha ti reng reng kan inpe leh nge nge thin a. Vawi khat phei chu ka u a dil ve kha an pe ka phawrh muang sia le a zuk hmu kha tham chhuak tawh mai aah aah hi a tia ka u hian khatiang khawp khan mi a nel a ni i a hma a mi hmangaihna kha ih kan lakah a phut sang ang khan a mi hmangaihna kha a thuk em a chuvang chuan a lainat awm kan ti a ih kan ui a ni kan thinlungah pawh bakah inchhungkhurah bawihte nang chu ih hei. An nula neih chhun i nia, inchhung khur leh ih chhuat vel zawng zawng in tifai tu kha nia, engkim mai kha khawi a ni. Vawi khat ka hriat reng a chu a nuin u zik ui Zodina hi kan ning lutuk tian TV hi en peih sia tian a en a en a thil siam dan te hi a en chhuak a, tho lawk a ka nu pawisa tia thil a va lei a, a hmuh ang ang hi a siam chawp a, a ninawm lutuk a ti, khatia ang mi kha a ni tlat a, ih chuvang chuan kan ih mite ngaihah ih mi fel lo ni mahsela ih a ni te a chhung leh khat tan hi chuan mi fel tawp kha a ni ve tlat a, ui lo theih pawh a ni lo. A utlanin Pathianah nghat ila an tih ngawt pawh kha mihring lam hi a chhuak thin. Mihring a chhuah tum chuan lunglenna leh khawharna in kan khat a, kan ngaih hi a bang lo tih kha kan sawi duh a tin nizanah pawh a ama thihna Avang hian thlarau malsawmna indawnna tur lo ni se tan chuan i tawngtai tam leh zual ang u tih thleng khan ka sawi. Vawiinnia a then leh rual a ruang awm zana chah ngawih ngawih tute hmel kan hmuh te khan aw heti tak hian a ni maw Zodina hian kan hriat lovin mite tan thian tha lo siam ni ka ti hial a ni. Marawh chu kan thu a ni lova Pathian rorelna innghat kan ni a. Kan ui em em a, chhung leh khat ih laina hnai zual zawng zawng khawm a a han awm khawm pawh kha kan duh a, marawh chu val a sawi ang khan ih a sawm a ih enkawl na a sum leh pai eng anga tam nge thla tin an sen pawh hi kan hre phak lo a, an neih sum in a tlin bawk si lo a ih keini unau leh mi tam ka sawm dawn lo va a ti a ni e ih bik ei te unau leh kei ni unau ho min sawm chuan a tawk mai a han tih vak hleih theih pawh a ni lo a kan puih thei bawk si lo che a ka ti a ka ti ang khan vawiin hun min rawn hman pui tu te zawng zawng chungah hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni e. Thawh tan zan khanin Ka chau lutuk a ni kan haw hi. Zonin ka chau lutuk a Bawihte hi i lo awm mai teh ka tia ka mu ngawih ngawih lai thutthleng ah hian nghak i khan a sawm a ka buaipui a ngai bawk sia. Helaiah hian a thu a TV hi en a Pathian thu sermon hi hei a ni hrekim a sermon hi en a. Khatiang ring kha ina a tih hma khan Zodinna te khitiang hi ina dang te ti sawn ve la ka tia a rawn ti sawn a. Chuan ka chau lutuk a bawihte i lo awm teh ka tia aw han mu rawh nu in enkawl tha la i pawimawh si a inchhungah hian meizial te hi ngei rawh i pawimawh si kha min tia. Engtin mah chuan ka ti chuang lo a ka ngawi reng a. Khatianga a thi tur kha niang chu a lo inpuah chah nasa a niang chu hei tun a thih hnu hian ka ngaihtuah a, ka chhui let a, a sawma diaper te kha helaiah hian a khawmin kan dah mai thin a, khang te ka hnawk a ti em em mai lei kan liam ah hian zanah hian a va paih a. Khawnge a diaper kha i dah a ka ti lei kan liam ah ka va paih a tia ngati nge i va paih a hetah va paih kher a ngai hleinem ka tia chuan a hnawk alawm a tia chuan uain i hruaitute number hi nei ang ta kha mi tia nei e saw ramchhan a ti sawn mai lawm kha ka tia tute hi inchungah awm em kha a ti zeh inchungah te hian a han chho han en a a pam a ni dang a tih ngai reng reng loh kha chuan tui kha tip khat kha kan lei a nu a awm lo reng reng a tia tui khuah kha zeh en a a awm lo a ti ui a nin awm em em a inrawlh lo na tur hian i inrawlh reng mai i pan a lei a min lawkah awm lohna tur a awm lo ka tia a awm lo a tia rintluang khan nei leh ngai hrim hrim pahnihin kan ring sia tia lei leh a. Chu pawh chu awm lo a ti zeh na chuan Rintluang khan a zuk en a pipe kha a lo off lo chu niin amah kha ka hau hau ringawt mai a chuan a thih dawn hnaihah te khan a thuziak te kang te kha ka ngaihtuah let te hian. Ṭah ni hi ka ngah lutuk ni tin zan tin hi hriat chhuah loh hi ka nei lo Lalpa min hriat chhuah tir tawh suh hi ka ti a. A fel emaw fel lo emaw fa sawn hi chu e an na lutuk sawn lo hi chuan an hrethiam phak lo an na ngawih zingah ka tho a ka chhungte an tho mai bawk si lo rap chunga rawngbawl hi ka ngah lutuk. An la thung ve tlat lo a, a fel lo an hria mahse fa chu kan thisen zawmpui a ni a, pasal sawn ai pawn a la an ti. Zanah te hian ka bu thei lo hi ka tal ka tal Lalpa Zodina hi min ngaihtuah tir tawh teh suh. Hi ka ti a, vawiinah pawh hian Rintluanga nun hmang rawh tia ka hmang thei lo ang chu ka ti a, mahse han sawi loh kha chu ka ngam leh chiah lo a. Ngaihdam kha a dil nasa em em a, Pathian hnenah khan Pathian hian a ngaihdam loh hi ka ring lo a. A tih hma zan zir thawh tan ni thawh leh ni ania tih kha thawh tan zan te khan nu mahni intihlum van ram an kal i ring em a tia ring lo ka tia kan monu nghak i bulah nghak i a lo zawt leh a nghak in ring lo a lo ti ve leh bawk sia inhre lo engmah Pathian rorel vang hi an kal a tia. Chuan Utlami khanin khatia a ni boral hnu khanin YouTube ah ka en a Rina pawh hi ka lang hlauthawng suh u ka en alawm mahni intihlum hi vanramah kal a rawn ti ve leh chiah a ka thla hi a muang a chuvang chuanin Pathian khanin e a ngaihdam loh hi ka ring lo ka ti. A dawi em em a, chuvang chuan a lehkha ziah te khan nghak i min lo hlau reng reng suh, vanramah ka kal dawn a nia tih thleng khan a zo ziak a, nghak i pawn a tir chuan ka hlau a, mithi hrim hrim hi ka hlau a, ka pu te pawh ka hlau thin a, mahse a Zodina'n Nghak i min lo hlau reng reng suh vanramah ka kal dawn a nia tih a ziah kha amah ngei khan a lo chhiar a, amah ngeiin nghak i pawh min hrilh a, khata tang kha chuan ka hlau tawh lo reng reng nu a tia. Chuan tunlaiah chuan hei hruaina hi a pung nasa a, hmeichhia naupang te te pawh ruihhlo avanga buai tam tak an awm tawh a. Bawihtei lo thlan reng tur thleng khan a lehkha ziakah te khan a hmu chiah a, Bawihtei hi tha deuhin lo enkawl ang che u tih thleng khan a ziak a, chuvang chuan Zodila chu fel loin sual hle mahse na Pathian kha a ngaihdam hi ka ring a, ama duhna hmun nge ah hian a awm ka ring a, meidil a kal hi a hreh lutuk a, meidil ah hrem hmunah Kal dawn lo te chu ka intihhlumna vei tawh ang tih te khan a ti vel mai mai thin a, chutiangin ti mai mai suh hi ka tia. Chuvang chuanin a thih dawn minute darkarah khan Pathian hnenah ngaihdam kha a dil nasa lutuk. Vawi sarih Pathian hnenah ngaihdam a dil. A unau a nu leh pa chunga fel lohna zawng zawng te pawh ngaihdam dilin a ziak. Kohhran khawtlangah i inhmang lo, khang zawng zawngah te pawh ngaihdam a dil a, tiang khawp khan a tih dawn darkarah khan ngaihdam a dil nasa, thuziak a hnutchhiah hnem em em a. A pa hian a chhiar thin a chhiar ve rawh a ti ka chhiar lo ang. Ka dam chungin ka chhiar dawn lo paih rawh te ka tia. Tunah hian ka dah that teuh a, mahse ka chhiar ngam chuang lo a keimah chuan tiang chu nia awm dan kha. Chuvang chuan rilru ah hian a thar leh a vawiin ni ah pawh nizan ah pawh mittui ka hmu tha thei thin a, a pian cham a birthday lo thlen dawn te hian ka khan en la mek lovin zanah ka mu thei lo a, zingah ka tho a ka tap a, ka rawng pawh bawl hlei thei lovin ka awm chawhmeh va lei a ngai a ka lei Ngam lo a ka mit a bui nasa lutuk Zotan bazar ah min va kal mai teh chawhmeh min va lei rawh ka ti a, chutiang chuan ka hun hi nge ka hmang nasa lutuk a, mahni a awm te hi ka duh lo a chuan hrehawm hi ka ti mi zinga awm hi a nuam ka ti bawk si lo a, a thlan a kal te hi ka duh lo a, mahse hei Niminah kan zuk kai a, kan zuk chei a, nite nen kan zuk phei a. Tiang chuan Zodina tih te hian chhungkua hi nghawng ve nasa em em a tih kha kan sawi ka duh ai chuan ka sawi tam ta phian a nih chu. Zodina puala hun kan hmang dawn leh chuan ka sawi ve ang tia marawh chu a sawi hlei thei lo chu nia. A thei ang tawk a, Zodina puala a rawn ti ri ve hrim hrim a pawh kha lawmawm ka ti a, khami kan amah kan sun a, khami chhunga inleng te awm leh uai em a hun chho ah khan vawi khat tal sawi rawh ka ti a. Mi hmusit tih ang zawng deuh khan rawn leh a tawngkam tak kha ka hre ta lo a, khatiang khawp khan a hre a, marawh chu tunah khatia zak chung chunga rawn ti chho a kha lawmawm ka ti a. Tin hei an sawi tha leng a, tuna kan unaute leh kan Laina hnai tak tak te kan han sawm ah hian tlema kum upa lam kum bih tam tawh ti teh ang a a pasal tha thawnthu viau em. Chutah chuan hrisel lohna chi hrang hrang te kan ni hlawm a, ka u pawh hi hei nichinah pawh khan ding chung pawn thu sawi thei tawh lova tiang khan ih hun a hmang thei a tin Kozi kilah ni se ih tukin zinga ni zan atangin a kalna hi chhuak a a kal hi vawi zat chiah nge an zai tawh ka hre lo a vawi nga nge kei hi vawi thum zai hawn ka ni tawh a a vawi lihna tur chu verin an ver a ni hi eng chiah in nge aw vawi nga Kha kha nia hei Utani lah hi nichinah pawh khan lo mu bam a, chutiang ang chu kan nia khit lai khian Rodinga eh a sawma bula mi khi ani pawh cancer a, a rawn kal theih hi kan ring lo marawh chu Pathian khawngaihna a zarah hei kan in a rawn thleng a, inchung te a te ka han hruai chho a. A ka din rei hian chutiang a tiang a tia thutthleng ah te kha an thu chawl leh rih a khatiang ang vel kha kan nia kan chhia va hun rei kan hmang thei turah pawh ngai lo marawh chu hemi hun khatiang ang chung chunga min rawn ngai pawimawh a he hun kan han tih ve te min tut sak a min rawn kalpui avangin lawmthu kan sawi ni sela le. Khan a awm ang ang hi ding ila lal tawngtaina an sawi anga chuan patu lampang ten chawi an peih tawh chuan kan ei mai dawn nia. Lo tawngtai ang kan pa van ami. I hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vana tiangin lei a min ti rawh se, nitin kan chhuah nang pawhin kan thil tih sual ngaidam ang che, sual tura thiamna min hruai mi siam che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan atan i si a. Amen. Helam hi eirawngbawltu te eirawngbawltu lampang te an nia helam hi umm bawltu lampang a nia eee. Saisubai ani bei lamah chuan specialist a nia specialist bei thiam tak a nia chuan hei lamah hianin aw a ri kan lampang ah kan specialist neih a ni bawk a a tui dawn khawp mai vawiin kan chawhmeh tur chu chuan hei lam hi chaw Bodyguard pahnih hengah zirtirte an dawn hle a ni. Hei Saisubai hi tui dawn bawk a, a viltu pawn a vil uluk bawk a, chawk tha bawk a, tui hle turah a ngai ang. A chief in an chhe mek a helama hi ti lampang te tah hian Zoria thih cham kum khatna chaw an ei dawn a ni a tunah hian chaw ei an peih tawh a a tu lampang ten uar deuhin an ei theuh dawn nia hei pawh hi tunah hian samkawr te tah hian bai te salad te chi hrang hrang. Siam nuai mai tam khawp mai hei hei te hian hei aw bai tur te an vawksa hei hian aw hei vawksa a nia hei hian an ṭam awm bawk a helaiah hian arsa eh tui hmel khawp mai tui hmel tak a ni arsa te kan ei ṭeuh ang a puar takin. Hei kan tum dawn nia patu ten tui takin an siam a he lamah hian he lamah hian aw a hang a tui ha an tang satui lampang in charge umm uluk takin a suak a tui hnai em em a ni siam tui bawk a umm. Tui lampang te a ni a tah hian Zolina thih cham kum khatna ah hian chatui tihlohna nei dawn a ni chuan dawh mek a. Ei hmasa ber a aw. Puar takin ei tur a ni. Lak tam a ngai lak tam bik i ngai tlat aw aw lak tam i ngai lak tam vek a ngai lak kim vek a ngai. I suak lian nge lian lo te. Ei tawp ang chu chapa tam a.